Hmasain vana lo kal khawm te piah Zoram chanchin bumi thawhhlawk tak tak te hmaah thil tawi te kan sawi ve mai dawn a ni a. Tin, kan hun tawn te khan, kan hun tawnah khanin dar thum ber maw kan tih kha dar hnih a lo nih phei chuan kei chuan tawi te hun ka hman a ngai a ni a, a chhan chu zawhna te a awm duh thei a, ih chu chu kan rilru awm sela thain ka hria a. Tichuan hei kei pawh min thawng zel tho a, ah vawiinah te pawh hian ti hian ka rawn ding ang tih pawh ka ring lutuk lo a, ih amaherawh chu sawi awm ve ila kan ti a ni a. Tah chuan ka vei a ni a, kei chu hman atang tawhin Pathian thu ka dawn chu ka tlang au thin a, chumi ruala ka tlang au tel ziah chu independent a ni zel a, chu chu he hnam hi Pathian hnam thlan te kan ni a. Zawnchhuah ram, zawnchhuah ram te kan ni a. Mak deuh mai chu khawnge document tih hi a awm thei lo a. Pathian thu reng reng chu thlarau atanga min fiah takah dawn chuan chu chu document chu bak chu a awm ngai lo reng reng. Chuvang chuanin i Pathian thu ah vawinia pawh hian kan hnam nun te tawite han sawi te pawh kan duh ve bawk a ni a. Thlarau lam thil a ni a. Vawiinah hian kan unaute Bangladesh han tih te, Manipur, Myanmar han tih te, Tripura tih pawh hi ka thinlung hi a na mai a, a ni lo. Tunah hian Pathianin kan ram leilung a khawih mek a, hnam angin Pathianin min ko mek a. Chuvang chuan kan ram leilung chin pawh a khawih che vek a. Chuvang chuan kan ram leilung china a neitute awm pawh kan buai ta map map mai a. Mi rama awm emaw te an inti hial an ni phei chuan chuvang chuanin kan unaute hi mahse khawvel international boundary ah siam chawp hnai vai taka siam chawp chu chuan min then darh ta a, chu chu kan ramah ni lo kan awm emaw ti hial khawpin vawiin en thinlung kan nei ta a, pawi hi ka ti em em mai a, hman Burma ramah te kan kal tawh a. Manipur-ah te pawh kan kal hnai vai tho a, tah pawh chuan ka sawi Burma ramah pawh Burma ramah in awm lo, Pathianin a pek ram dik takah in la awm char char a. Chuvang chuan Lalpan a ram mite leilungah a chentir a tisual ngai lo Pathianin. Tihian Bible-ah chuan a inziak a, Hnam tin bul hmun khat vekin min siam a, an tan hun bi te ruat a, an awmna ramri pawh kham sak ti ni. Vawinia hian kan sawi duh chu heng Manipur te Burma kan unau te pawh ti deuh duat lo ang, Lalpan ramri min kham sak thlap a kan awmna tur atan. Chutah chuan an la awm ngar ngar a, mahse rorelna hranin, boundary hranin hetah then a dah a, hetah then a dah a, hetah then a, a dah chung pawn an la chhuahsan lo, an la awm ngar ngar a. Lalpan a awm tir te an la ni reng a. Chuvangin ka ngaihtuah thin a, i Pathian hnam thlan Israel kan nia. Chuvang chuan heti tur hian tam tak an ti tawh a. Kan nu leh pa te leh kan zawlnei te zawng zawngin Pathian hnam thlan kan nih dan te engkim mai leh independent thu hian sawi vek tluk a ni a. Tah pawh chuan sawi tur a tam ka ti khawp mai a. I entir nan Israel kan nih chu engtin nge pawh ti ula, kan nih chu maw kan mahni ah hian hriat tirin kan awm a ni mai. Jakob-a pawh a a lei hming chu a tisa a leilunga pian chhuah hming chu Jakob-a a ni. Marawh chu thlarauah chuan Pathianin hming a rawn pe thar a, Israel a rawn ti ta a, hming hnih a nei a ni ta ringawt mai. Tichuan, Israel tih chu hnam hming an hmang ang tih thu a awm a. Vawiin thleng hian Israel kan ti a, amaherawh chu a ram hming a ni mai. A cheng a chu Juda tak kan ni tih kan rilru a awm reng sela thain ka hria a. Tah chuan kan sawi zawr zawr duhah chuan Bible kan en chuan Israel te chu hnam zawl nei an ni, hnam an ni. Keini pawh hi mak lutuk kan ti lam a ni lo. He ram leilung kan luah hma atang hian kan ram kalphung tur awm dan tur hi a khar tawkin Lalpan zawl nei a ruat a, zawl nei nei hnam kan nia. Mahse kan zawl nei te pawh kan ngaisang thiam lo viau a, a buaipuitu te pawh an buaipui viau na chungin chuti takin hralh a tla lo a, amaherawh chu an ti dik zel thin si a ni. Amaherawh chu. I hetah zawlnei lar tak tak te pawh kan nei a, Mizoram kan luh hma chang tawhin. Chuvangin Pathian hian ramri a kham sa vek a. Chu a ramri kham chhung chuan kan awm a. Chuvang chuan hetia mi rama hri hrang hranga awm darh nuaih hi Lalpan rem a ti tawh lo a ni. Chuvang chuan kan unaute pawh engatinge Lalpan tun hunah khawih buai em em kan tih chuan kan hnam kan har a ngai, hei hi inpui a nia kan har a ngai. Anni pawh tunah chuan an rilruah pawh zohnahthlak tih ah pawh hian an lungawi tlang ta viau ten hriat ta a. Chuvang chuan kan ṭan ho pawh ngai tur a ni reng a ni. Chuvangin zawlnei nei hnam kan nia, he milem ban sawm nei he India lak aṭang hian kan inlak chhuah a phawt loh chuan, chumi movement chu a kal leh phawt loh chuan, chu thil chu kan hnam hian a pawm tlan phawt a, a tih phawt loh chuan he leilung malsawmna pawh hi kan haisuak thei hian ka ring lo reng reng. Hetianga rethei taka mi thil it leh dil reng reng leh rethei taka kan awm te engkim mai hi dik tak chuan ram siam thatna turin political party pawh awm a, thil hrang hrang pawh an awm a, NGO te pawh an awm a, kan thawk hlawk vek ang. Amaherawh chu kan nih tur ang Lalpan min nih tir a tum ang a, hnam anga kan din chhuah a, a hma hnam thlan kan nih ang a, Lalpa Isua Krista lalna ram tak tak chu he hnam hian a din phawt loh chuan Malsawmna i beisei tur awm hre lo a, kan rethei tulh tulh ang a, kan buai tulh tulh ang a, kan hringnun a chhe tulh tulh ang a, kan mimal, kan moral a kan ngaihtuahna engkim hi a tenawm tulh tulh dawn a ni. Chu chu Kohhran meuh pawh hian a siam tha zo dawn lo. Chuvangin kan zawlnei lar tak Pastor Chhawna chuan, Hrui khat vuan ula ka then kai ang che u a tih hi kan sawi lar hle a. He hrui khat vawn pawh hi Kohhran a ni lo. Kohhran hi engtikah mah hrui khat kan vuan lo ang. Presbyterian, Baptist, Salvation, UPC, EKK ah kan tam mai Seventh Day thurin hran leh tihdan hran nei vek kan nia, kan han inzawm khawm dawn lo khawp a, mahni tihdan theuh tun din duh kha kan ni dawn a maw? Chuvang chuan thil suihkhawm har ber chu kohhran a ni. Chuvang chuan he hnam thuthlung te, ram thuthlung te, lal thuthlung te kan han ti a, aa lal thuthlung, hnam thuthlung, ram thuthlung kan han ti a, chini ti an ni mai a. Inzawm vek ram hi Lalpa min pek a ni. Tawi tein kan ram chungchang kan sawi zeuh teh ang. He ram kan luah dan chanchin chu keini a inhre vek a. A hun bi pawh inhre zawk a ni. Chutiang hun velah chuan tih pawh inhre zawk daih a. Tichuan amaherawh chu mak deuh chu he ram kan lut a kan historian tena he ram kan luah tan vel awm ang an han sawi ta chuan India ram a ropui lutuk ringawt tawh. Tichuan Pathianin min khalh thla zel a kan ti min khalh thla zel a. Tichuan he ram hi kan ram tur atan min pe ve ta a, chu Lalpan ramri a siamah chuan min awmtir ve ta a. Amara chu khawvel rorelna fel fai lo takin an duhna lai chin chinah min then hrang ta nuai mai si a, hei hi kan awm dan a maw ka ti ta mai hi pawi tak ka ni a. Chuvang chuanin he ram kan luah dawn hian kan kut chaka kan lak pawh a ni lo, thisen chhuah kan lak pawh a ni lo. He ram hi kan ram ni ve tur atan he hnam Lalpana khawvel hmua eng chhuak tur a buatsaih te awmna tur atan min pek ve ngat a ni a. Chuvang chuanin mi ta kan chhuhsak pawh a ni lo. Pathian min pek ve liau li tlai khaw hnu deuhah min pe a ni ber mai. Kan chhui thui thei lo a ni. Chu chu kan dinhmun hi a ni a. Chuvang chuanin he ram te hi Pathian min pek liau liau. Israel fate pawh kha Kanaan ram kha pi leh pu tanga an awm nan ni lo reng reng. Heta tangin a hruai a hruai a hruai a hruai a hruai a, Kanaan rama luh tir a. Amaherawh chu independent han sawi te hian in huphur hian ka ring a, in ngam lo hian ka ring hlawm khawp a. Cho lo retheih te kan rethei ang tih aw kan rethei mai ang chu. Retheihna ata chak taka min khai chhuak theitu chu kan Pathian hi nia. Ama min buatsaih dar anga kan awm phawt a ngai a ni tih hi kan thutlang au chu a ni a. Tah chuan ya ya. Israel fate pawh ngaihtuah chu Lalpan ram a pek chu Kanaan ram a ni. Mahse, thlaler a awm khan duh zawk a ni tam tak chuan. Reuben a thlah te. Pathian ram pek kha chuan hlau. Lalpana ram a pek kha an van en thla chhin dek dek pawh khan mi 12 lek pawh kha an kal a nia. Sawm chu an luah ngam a ni chi ni lo. Mi nei zo vek ang. Awm khauh pui pui mi chak pui pui hlir a ni. A ti a ti chi lo reng reng. Ti anga independent kan sawi a chutiang thinlung lo pu zel a ti a ti chi ni lo engte kan tih tel ula engmah kan intodelh si lo a tih vek kha a ni anga. Mahse Pathianin ram tha khawizu leh tui luanna ramah min hruai luh a duh. I tite hian kan ti leng a, ka hmanhmawh lutuk tawh a, ah ka buaiin ka hria a. I Pathian hian hnama thlan te, mimal anga koh te, hnam anga koh pawh ni sela, an awm hlenna tur ni lovah a awm tir fo. An awm hlen lohna tur an awm hmasa thin. Israel fate pawh kha Josefa hunah Aigupta hmun tha lai ber an awm, mahse an awm hlenna tur a ni lo. Tichuan an kal zel a, an awm dawna tur tik tak chu Lalpan a ruat a ni tih kan hre nghal vek a, puitling vek kan nia. Kan thuhriltu ropui leh boruak nei lian ber te zinga mi El Bethel Speaker Pu K Hming khan a sermon tam taka a sawi lan fo chu Mizote hian Jakob-a kalkawng kan zawh tih hi a sawi thin a ni. Jakob-a pawh kha ngaihtuah ula, a pu Labana hnenah, Hetah engmah nei loin, tlai chaw ei tur, zanriah ei tur pawh nei loin, a u hlauin a tlan phei a, a pu Labana a bel a. Chutiang mai chuan keini pawh hi A, British min han chhuahsan a ti mai ang tawi zawngin lei ram kan la rep thiam bawk si lo a, engah mah thil kan la ti thiam mang bawk si lo kha hei vawinia kan awmna hi kan tan chuan kan pu Labana kan bel a nia India kan belh hian. Tichuan Jacob-a pawh a pu Labana nen a inzawm tha khawp mai, a fanu te pahnih nupui a nei, fa pawh 11 lai a hring, ran rual pawh a pu zarah tam deuh a nei ve. Mahse a awm hlenna tur a ni lo. Tho la, i pianna ramah kir leh rawh. Khati hunah khan Jakob-a tan khan chhuah har khawp ang. A chhan chu a fanute pahnih nupui a nei tawh bawk sia, ran rual a ngah tawh bawk sia, han chhuah leh kha buaithlak tawh tak a ni. Mahse Pathian chuan kal rawh a ti. Mahse tah tang chuan Bible-a kan hmuh chuan Jakob-a chu A pu Labana kha, Ka pu Labana hi tun hma kha ang tawh lo, a hmel a dur, a ti a. Vawiinah pawhin he hnam tlem te hmaah hian kan awmna rei tak kan awmna India hmel hi a dur tlat tawh. A dur tlat. A thil tih tum reng reng hi kan tan chuan e a pawi deuh vek dawn ringawt mai ni. Hei hi Labana hmel dur a hma ang khan a tha tawh lo. Tun hma ang khan kan chungah a tha tawh lo. Engtin nge min tin tum? Chumi a nih avang chuan vawiin hian kan sakhuana thlarau nun humhim tur leh ram humhim tur leh he hnam hi khawvel hriat tar chhuan hina tur atana Pathian remruat angin hnam inpum khat a E, kan vaiin kan ni vek e tih ia ka inpum khat a, chu hnam inpum khatna thu leh independent thu chu kan au leh tur chu ni ta a, chu chu he ZRM lo din chhan pawh hi a ni ta a ni. Chuvangin a kan sawi buh viau thei a, ih marawh chu kan tum chu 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 a ni tih hi kan rilru ah awm sila, tichuan ih Pathian min buatsaih dan chu sawi sen pawh a ni lo a, a tam mai a, kan sawi seng lo ang. Amaherawhchu vawinia hian he hnam hi min ko a ni. Thla khat ni si hi chi peng hrang hrangin kan awm a nih hi. Jakoba fate ang chiah khan Jakoba fate pawh kha an pa thuhmun vek a, mahse Kanaan ram an luah kha chuan maw hnam angin a hrang hrangin an awm vek. Reuben hnam, Simeon hnam, Gada hnam, Naphtali hnam, Dan hnam an ti vek. Chu chi peng hrang chu mahse thlah khat a nih angin Lalpan a ko haw leh a ni tih kan hmu reng a. Chu ang chuan keini pawh hi Pathian min buatsaih ang tih hi ring ila thain ka hria. A zawhna te pawh a lo awm a, kan chhan ve chi te pawh a lo awm a nih chuan tah chuan khek ila a tlangpui zawr zawrah chuan kha kha kan duh tawk mai dawn ang a. Hnam angin min ko a, kan ram chin min hrilh a, enga tinge an buai nuai nuai, enga tinge zo hnahthlak awmna chin zel kha anmahni zawnah khan buaina an neih zel tak mai, enga tinge Lalpan leilung a khawih a ni, leilung a khawih tawh a, kan ram chin min hrilh a, kan ram ni lova kan ngaih zawng zawng kan ram a nih zia min hrilh a, a chenga te pawn mi ram awm maw te in ti hial tawh a, an ram ngei an awm a ni tih hi hria sila, huaisen takin min duh lo a min ma a nih pawn India hian Manipur a ka han sawi pawh Manipur hian an ma cheu nia kan zawnah tlak mak dik tak a ni tawh. Chuvang chuan Pathiaina ram a pek chu ram leilung hi la ula. Hawi kir leh tawh suh u tih te kha an sawi ta vel a nih kha. Chu chu a nih avang hian an awmna zelah a khawih engati nge thu tisa a lo chang dawn? Chu thu tisa a lo chang tih awi lo chu Krista laka mi ni lo ang. Chuvang chuan leilung min khawih tawh a, kan awmna min khawih tawh a, hnam angin min ko mek a. Chuvang chuan thinlung zau tak pu a, Lalpa hnama min siamtu chuan min siam anga he hnam hi khawvel hmuh a chawichhuah theih nan khaw u inpumkhatna nen he hnam hi chhanchhuak ang u. Nuai chimi a ni lo na tur atan. Chuvang chuan kan inpumkhat phawt a, heta kan unau mite zawng zawng nen pumkhata kan tan tlan thiam chuan kan chakna chu Lalpa a ni ang, kan theihna pawh Lalpa a ni ang. Chuvang chuanin a tihlawhtingtu tur chu Pathian Maharaj chu keini hi chung thute aua a hmanrua ni tur atan chuan kan thinlung pawh hi lo hmin sela tih hi vawiina ka thuchahna hnung ber ni rawh sek lo awm e.